Voina chuan guitar le son thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu a thlawn mai mo ti hlakha guitar perhdan kan zir ho wa hela hi g in kan la dona chuan asanga c hiama d minor a hian a minor eta c minor chuan 7 chord a hian g7 hi kan hmanga a7 hi kan hmang tel bawk anga chuan D sharp hi heta kan hmet theia he kan hmet thiam lo chuan heta D kan hmeta step khat khat ti chhoula fourth string kan hmet tel velonga khami string thum chi kha in thai rianga chuan F hi asang sang len ti kha F kan hmang tel bawk chuan D sus4 khano hate kan strum ang down up kha kha bul changa top thing kan zom leng down up down up ti khana emo kami D sharp ya khat lai mi ko khana kalango katuara van puilo chim warzo yan ka inri nemo itan ka rin na at thlawn mai mo pias drum khani mai a alhan en karon play mil lenga uluk deu ni lo ngai thlale don nya